video mga Mizo Ṭawng zirna en tu ten zai chi bai ule tu tu ma hian Mizo Ṭawng zirlai pakhat na kan ziranga zirlai pakhat na niangin atirte tangin bul Thuhma tangin zirtai langin Mizo he video bo se ni chante Mizo Ṭawng lo chodan te sem phasa ta ila Mizo te nam thang thang kan dar to a kan dar na pianga Mizo Ṭawng kan pu dar ve selani Mizo Ṭawng dik tak kan pu dar hen tur tanin he video bo se ni a sap tong te kan zir chon YouTube ate kan chua Thuhma ban hinga chuila man dan te lo ngal zela Mizo Ṭawng han chuila no pang zirna ang chau te tu na la ri ni chung te chu kan hu chonin ril ruwa Mizo Ṭawng hello dar jaw then tur tan internet thim hang tang kai vela ti thu a kan ngai to chonin video siam ka cha ka te kan bo se ve ta ni a maltan nam khat tong hi chak sen ni lova chawang chonin kan lam dan thu ate tin silfe thu ate po chimle mar chakle thang sedan te lo danga Mizo Ṭawng zo thukin thu hril ta wangin kan sia dan te lo ni pon comment lama te ninon sil langin te ka zo du kan nei te chuanin comment lama te zo te langin kan thiam ang kan changa kan in nau pang tam phe chon set kim sen ani lova midang a thiam jok te kan rona kan chang jel do ni che Mizo Ṭawng hi Mizo Ṭawng tia lar tak ma chon du lian Ṭawng te ni thin ani teu bi bu den teu aron kan ma hen du lian Ṭawng ti lar ber ni lang zo ka chumi nu chon lu sei Ṭawng aron lar le ta ni teu kan nu chon hei kan history an te le kan mi thiam te zia ka tanga an zia kem han khai khom taila khai khom ti mai langin teu rong kan nu lu sei ti lar le zo ka lu sei Ṭawng ti hi kum sangkhat zaria somko paruk atanga sangkhat zakwa le somni hemin kar chunga hianin lu sei Ṭawng ti lar derome kan zirlai bu re po lu sei zirlai bu ti rekani kha chuanin chumi nuwa chuan heng hunlai po hianin phatilang heng hunlai po hianin India sarkar chuanin lu sei ti min chin chen ni lu sei hills ti min chin chen ni kan tlang ram chu chumi nuwa Mizo Union te ho khan anan sual do ta mi lu sei ti chuanin nam pakhata ko kangin kan ngai ta ka wang khanin Mizo sangkhat zakwale somnga palia sarkar chuanin India sarkar chuanin Mizo district ti miron thak sakle tani chumi nuwa heti hunlai po hian theng po hianin lu sei zirlai kan la zir zelani kha sangkhat le zakwa le somsari pahnia UT kan huwa Mizoramin hemi ni tang hian tiweng hemi kum he kum January tha khanin ni kha Mizoram ti kan lo ni tak chu hemi tang kha ka zirlai bo po Mizoram kan zirlai bu po Mizo zirlai bu Mizo Ṭawng ti lo ni ta ni heng hun lai lu sei ti alar lai hian Mizo chu kan lo ti lo em ni kan ti mai the ma se heng hun lai po hian Mizo chu kan lo ti namya umai ani sa pachal Mizo political officer sa pachal lalman sa panti kha sangkhat zakwa le nilo sangkhat zaria le somko le pahni kuma khanin ale kabujia ka chuanin lusai te hi engwangin nge Mizo anin ti ajiak ve ko ani sa pho le namdang ho chon lusai hi kani lusai ti kan zia hi an ni chiar ve dan le ania chon sh in bela lusai ti in ajiak thinani heng hun lai po hianin lusai ti chu kan lo mang Mizo ti chu kan lo mang ve reng to ai ajiak ka tanga se thaya kan lo mang to ma se ala tak lo lusai ti kha kan lo man then jok chu ni tichoni AOB kan ziranga AOB kan zirma hianin AOB hi pubuanga le sap upaten kum sangkha zaria le somko pali kuma khan min siam saka an siam tira chon hetiang hi ni lova maro chu annuwa zo sapthara aron lu pubuanga te siam sa hi bel ngai bela pai ngai pela apaya chuanin tuna kan zir thin ang helo mino siam sakta ni jitanang a o b cho d a f g n h e j k
L L M M N N O O P P R R S S T T U V Z U V Z khá khá Mizo trong cái chia đàn chu nia upalam trong cái xiang á hey gì mà ama cái cho nên F H S thì khá khá dễ tin nika F H S mà ra chu tu na cho nên MBS cho nên F H S sa po na kan sirang kanin siya to tur atiani chuwang chuanin H F ti kha chu ni to lovin F H S ti MBS na siya dan tur du dan chu ni Mizoram le Mizoram a chimle maroma chimle mar chu khwera po manga Mizoram a chimle mar lamdan hemi chungchang he nang lo ta ni chimle ma chuanin G N G tin an zir thin tun theng he bola ni marla ma le emita han lampang Burma lampanga chuanin ek eng ti kan zir ve thungani MBSC na du dan hi en le jok taila Mizoram Board of School Education na du dana chuanin G eng tingyanin Mizoram Board of School Education chuan zir tur atiani answer thaleila A O B cho D A F G N H E J K L M N O P R S T T U V Z ani kan awa bi sian uta kanin G le J hi Mizo a omlo tian threnga amara chu kan Mizo Ṭawng hi afam kim silo wangin sap tong te kan la lu dunga chu huna te po chuan kan la mang duang ti ril ru puin heng hi anlo la lu ta ni hei goal te gan ti te po hi ama khan heng hi nga yang ti ril ru puin anlo da lu ta ni J te hi tuna kan se tangin gentle ti kan sia po khan bible po gentle la hi như trong mấy căn băng tuổi dê cái này cái đồ mà ngay về tới đây này thì cho nên hay hiện việc tay là họ đọc in copy o cho anh hi họ đọc thế anh cho nên anh mà buổi na ông lâu sum siêu này họ đọc thế này cho nên har sát nắp anh mà ông lâu vá họ đọc thế cho har sát na ông lâu vá entinan o ni chuanin kan ome hei engma harsana omia lovani horopuya tan tai langin o ompong sak chuak hei hete jek taila orop ai pakhat ni sikha tia zia chu ani thei mel ani Mizo Ṭawng chuan hei bo pakhat ni sikha cho h kha ani thei chong lovani ngai zong te hi orop pakhat te ni sikha multa na chon dik thei lovani hengi diklo veka asan chu hengi Mizo kanjia da tura chonin ompong hei o amma sa chau hero pui tur ni amma sa chau hero pui tur ken khan amma sa chau hero pui tur ni le Mizo Vowel chu A O A E O U hei Mizo Vowel ni a kan tong a hianin kan tong hianin thluk a zirin kan thluk a zirin kan soitum hi tam tak om thaya chuwang chon thluk na hmana ngai in Vowel chung zela hman tur ani entina mai
kum tam tak kalta ti ve langin a kha chuanin vowel pania om tanin thukna pakhat ma man lo tur ti kha kai min zir tir dan thina ni ma se tu na ro chuanin a thuka ngai mieu chuan a thuk na king tu zoka khan da zel tur ni da me ro chuan nuam ani mai nuam ma sengin la thua chuan ka nuam ani ro chuanin a hian da ve thung tur ta ni endinan nam ti hi e tong upalam pa kan zir thina nam len ka nuam mangai ti ta ka nam tu chem ani maya hey ta ben nam a kha he ta da lo tur nam ai ma hian nam ani khan ema amo kan tinge vowel ani lawa a vowel zo ka hian mizo tawng a hian zon thunga da then tur ani a mizo tawng a hian vowel hi a o a e o u heng ho hi kan mizo tawng vowel ta chu ni e ka mizo kha zong kha zirlai pakhat na ni selengin soidu kan nei mo kan thil silfia ni emo sia du kan nei ni chuan comment lama te emo inbox lama te pomin thon ulangin kain chang zelanga kain kan chan thiam lo chepon cheupon thiam lo da ronin thiam ang kain chang zel do ni in za vai mang tha ule